Thlasik ka vur tlakna sak em lai hian u nau pahnih hi khawlaiah vut ti em hian an lo thu khur hlawk a. An eitur lei nan bawm an lo dawh mek ani. Hmeichhe naupang iaiai chuan pawisa a lo pe a. A u zawk hmeichhia chuan kapi min chan him hram rawh fasha kan ni a. Ka nau lai hi a la te si a. Chhiah hlawh tur ang talin min hruai haw hram rawh u tiin a lo ngen nguai a. Iaiai chuan a khawng ai em avangin anu chu hruai haw mai tur chuan a hrilh a. Anu pawh chuan a lo rem ti ve hlo mai. Kum sang ni le sawmhnih pathum a lo ni ta dur mai a. Iaiai chu anu in a thih san hnuah u nau ang chia an en mipa naupang an awmpui ziang hnam hming pawh an pek ve thlap. Ziang ling ian a chuan a ti duh dah chho tanta hle a. Sum leh company ro chun a duh avangin damdawi in pakhatah chuan a hruai lui a. A bial nu nen chuan tangtlangin iaiai chu an zai hlum tir ta daih mai a lo ni. Amah hmangai em tu hrensi hianga pawh chuan a chan hman ta lo. Mahse mak tak mai in kum sang ni le sawm pali ah chuan iaiai chu a lo har chhuak leh ta hlo mai. A la thimya lo chu mak a in ti zawk hle. Amah that tu ling ian a pawh chu a bulah chuan lo ding ringin a lo hrawk khur a. High school an kal lai vel a lo ni. Engzoi set lo chuan iaiai thinrim chuan a beng pawp a. Ngaidam min dil nga rawh ling ian a lo ti pawh in. Ti turte min hril ve ngam ka ti. Ini na hre rawh tiin a lo beng nun le. Nidangah chuan hmeichhe dawi le ngawi chawi tak kha ni thin si a. Tunah chuan a mi zia chu a dang ta daih mai. Mi te hian ka nihna an hria nge tawng fim khur rawh ling ian a chuan a lo ti sur a. Ziang chung ko fapa anga lo in soi thinin zirlai naupang te chuan an lo ngai sang em thin hi a lo ni a. Iaiai erawh chu an chhiah hlawh ang maiin an lo ngai thung. Mi te hian hrelo mahse ini na chu nangmah bawkin i hre chiang khawpang chu tiin iaiai chuan a lo chhang fak a. Engmah a sawi zui ngam tawh bik lo. Thian fel tak ningi a nei bawk a. Ani hian a ngai sak thin hle. Chumi ni chuan ziang chungkua te chuan an chhun chaw tur skulah chuan an lo ken sak le a. Ling ian a thin a tih rem a piangin iaiai chu eitir a lo phal ve ngai lo chu lo ni in. Eitur lo keng tu zinga an ho tu ber chu zui ni in an ina awmdil tu nu nge mai kha ani bawk. Local te che inga ngei din reng tiin a thleng tur bik chu a lo pe sawk a. Mahse iaiai chuan ngun taka lo mel kar hian a kal sawn chet a. Engei nga renga chaw chu hetah hian min lo chhawp ta che a ti ve tangat mai. Zirlai thenkhat chuan zinia iwa zam lo ve a. Ziang chungkua in an eitir ve phal ringot che pawh kha lawm hle rawh an awmpui fanu mai ini kha. Ling ian a thutna ti khan i thut vela. A lo kal chuan a eitir phal le mia lovang che. An lo ti ve chiam a. Lo in rol ve sik lo ula ni mai. Eitur chu iaiai in a ti chuan. Ling ian a lo la thleng si lova ngak luk la zui chuan a lo ti sur a. Kei hi ziang chung ko fanu nei chun ka ni a. U nau mipa ka nei awm ka va hrelo ve. Iaiai in a ti lain. Ling ian a le a bial nu chuan lo lut. Iwa zam lo ve a. Khata te lo thut ve ngam. Chuak vat rawh iei ve lovang. A lo ti khur mai. Engwangin ziang chung ko eitur chu kei mai na lawm ei dawn. Iaiai in a lo ti chuan. Oi, isak thei lo e. Ling ian an a the chuak lo chi kha ivan nei zawk ani kha. Naupang dang pahnih chuan an lo ti le taka chuan. Ling ian a chuan a nam chuak ta lawpa. Kawngka chuan lakhar mak zui. Iaiai lung oi lo chuan tu emo hi a khawla. Rei lo te a zui te chu lo chuakin. Iaia khawng ai takin lo ei rawh tiin an lo ko le ang loi si. Ui ei lai ka ei du lo ve a. Kar lo la ula ina ka ei meyang. E, Ling ian, shaw chu a in chan duan che e. Tiin iaiai chu ngei awm deuh chuan an nui vei soka. Gar te chuan an zui haw dam. Naupang ho chuan makan ti hle. Nangmah ni hi chia hlo chu in ni ti na mo. An ti chuan. Anu kha chia hloa po a senior ber ani to a. Kan za der ve a. Chu wang mai ni kha. Ling ian na bial ni chuan a lo ti sak zung. An van fel em. Ke chu ni la ka beng she pang mo le.
tiin an lo fak le dai tawh in lamah chu hi chuan enga ti nge khatia mi zinga ti khusak tak mai sual an ti viau ang che pasal pawh i hmu zo dawn lo ani kha tiin a hau zui ve khang lang min zil turin tungei ni in una ril tama tluhlum mai tur hmangai taka lo kuang kwa tu cheu kan ni hi voina tang chuan hno chhuah in ni to ang yai chuan alo ti hmiah mai si nilo miss kan thiam lo ani tiin thing thi in zui chuan ngai dam chu adil zui ngal itima ma ton ya o ya tiin lingyan na chuan alo awa a u chu alo kai tho ngal engwangin nge hetei lo ti tiin yai chu ron cham tho lo pa ani chuan alo beng her sok mai nang ni hian in laka kan thatna ti kha heti hian min rul let ta ni hi kan chung kwa min ti chhiat vek ba ka min tha po pui in ti lo ania tiin a soi sak tir zui ta shepa ngai dam an dil ta chul mai chance min pele sham ro mis kan in siam thavek to ang tiin an ngen zui chiama ole a tha e ma se nak tu ka gu iuli ni kha no pang dang ho hmuah i then nge tur ani ang yai na lo ti ta ka chuan a thi kan ni chu ling ian a chuan a ring ta rimota chu wanga chu tianga danglam ta thut chuan ya ring bok adu anga chetlak chu a in tiam ta ka chuan no chhuwa chu an ni tari love ni dang ang lo takin ling ya na chu yai la ka chuan a tha hle a bong nu te in tur te lo pe in a ril ru minna ton lung oi chu atum ta a ma se yai chuan hrethiam vekin alo lak sak ve mai exam a hnai to bok si a gui kha a khongai thlak deuh ka ti exam zol lama ka then mayang o ti in alo ngen ngal zai a theilo voi nei then lo chuan i ni na dik tak hi zirlai te hria ta ka puang zar vekang yai chuan alo thi tlat si a bong nu te pek te chuan a the bua khum thota kara chuan lutin an tlan san wang shena chu international informative competition na chuan a champion thu le China a alo let chia thu chu mi soi a shefu ta a yai chuan mu hlan a nga khlel hle ani po chuan yai chu lo mu vatin alom pui thu te yai in alo hril chuan alom thiam hle a nang po itive the ring ania lemin han chang deula alo ti chuan ole rim takin ka zir to ang ka fel to bik lawang chutia anim biak mol lai chuan lingya na chuan tunge he pa hi ti in alo zo thut kan skula le kha thiam thei ber pol ani hi i hrengai na nge yai in alo ti chuan a hawe mai nangin bel pai nei lain gu i then turin min ti ve thunga mo bel pa ka ni mo nei lawe mo enge poi min run lui nan man itumani mo teulo mai nang nen chuan khai khin chi poi ni lo e gui chen dan tur chu ngun takin i lo ngai twa don nia lingya na chu por ve veu ma se a tlom zo ka chuan a tang le tangi nge le khazir lama chanla ka do wang chuan yai chuan shena chu a tutor ni tur chuan a soma ani po chu alo in hong hle an class ein an lo wang chuan in bye lo lawin an in kalsan ta a ni dang ang bokin gui chuan lingya na chu alo ni le varvara a then ngam thlot lo yai chu va biak tlon te chu tum phot ani la chuan chan te u lo ngai thavek te u lingya na hian thupoi mo deuh mai soi tur anei ani chu ti in a ko chu alo beng vaka min nor lui su tunge nor lui che du thlan tur ka peringo che alom gui chuan yai chu lo nam son ve in nimina iche dan po kha engti thu lo du tok to ro ti in alo vin ve hlak thlaka henu hian lingya na kha fui por thinin ati du da phale zwal ba ka zirlai dang te po in an hmu se zwal pha ni ti kha yai chuan a shavek si ani po hi su atum bi khau lo voinga ka chher don ania chuta lingya na chuan ani na soya mol phawai chuan gui then mai chu a thlang fel ta nyang chu in thenang ti in a hril ta zirlai dang te hma le ngal gui chu zakin a rilruan a hle lingya na chuan awa zong zui thuaya yaya in min nor lui wang mai chawa soi ka ni kha awa ti le inga tingi anor lui thei che inom pui mai ani lom ni ti in a lo zot let ta
Ama hi aril rulama damlo na aneya hetianga ka ti lo chuan ti na che tumani chu ka du lo wanga lom naktu khi birthday ni kha I du ber ka pedon chenia ti in lingya na chuan do soi pa ina lo thlem zo ta ani chuan party member sai sakla in ina achi lo restaurant kan ti mai don nia no inin kan mu cha ka lom ole I chan te pahnih nen khan in local don nia chutianga atiam taksia chuan engtia hmalak tur nge ti chu angai to buai lai takin yai chuan naktuk chu kaleng chuak dona zana kalo ho ang nangpo chol ka peang che tia anom puinu a hril lai chu lingyan a chuan a shefu ta hlo mai buai na tur an nei ta lova hria in a u nen chuan an lom hle atu ka chuan yai po chu ma taka phur takin a tlan chhuaka kongbula gui le a thian te pahnih lo ding reng chu a tlan pel lingyan a po local vatin in chung lama chuan a hrai lut in lian le ro pui lutuk chutiang ang an lo nei chu an ngai sang zual hle chumi ni chu yai birthday ve tho alo ni a shenanen khan in hmu in pangpar mawi tak lom pui nan alo pe nge anun hmasa kha chuan gui pian cham lom na lama chuan lingyan a pui turin a kal deuh zela shenan a pian cham lom dun a du thu a soi po in a hnar zel thin ani kha tun tumai ro chuan shenanen chuan leng chhuak dunin hlim takin an in fiama nuam po an ti hle lalfanu ang mai in a lo chei bola cake mawi tak te lo pe in lam dun pa in a pian cham chu an loma lelama lingyan a pu in eitur tui hnai tak tak nen gui pian cham chu a ina chuan a lo lom saka an thian te chuan zuin an chak thu chu an soi ta tlat mai an zuin thin chu a man a to chi a tui lutuk tia mi soi khan lo hre ve chu ni in an in ve chak tlat yai black card kha a kol sak hlawa man sak po ni se a hriat a rin lo awangin zu chu a u hne na chuan leiturin lingyan a chuan a hril ta a tlaiah chuan shena chuan yai chuan in thleng chuan lo thla in leng lut ve tur chuan a sawma an rin ai nan lo haw hma ta ang reuh mai lingyan a te khan zu nen zan rian lo ei dawn mek si enge hetain lo ti ve ngota ti in ava zawt lut ta enge lo ti ve zawk lingyan a te in ani hi gui birthday kan lom saka ti in a thian te chuan an lo chhanga ni heta kan lom ve ni maya enge lo buai hepa hi lo hrai haw le ngala an ra thei nen lingyan a chuan a lo ti khang lang mi musik turin enge moi ni bik le ka in ania ka du ka lo hrai haw ang chu yaya in a lo ti ta ka chuan ompui mai khan ka in ti in tangwal tumpui lo tumamo lo ti ve ngot tu chu yaya chuan a beng chor lo ben le ta tum chuan shenan a lo chan ve thung wow event chak ve mel tha box si chak box si kalomi o ti in yaya chu a lo ni vur gui pian cham lom na I lo ti chhevek ngai dam dila chaw hi nei ve ka phal sakang cheu lingyan a chuan a lo ti le a lo in ti nei tu ve lak lo to si heu zu to chi nen hetiang te chu kan in ve ngot ngam nang aman po in la pe om si lawa min choi tir palang pe photula ngai dam chu ka dilanga ka impui veang cheu yaya in a lo ti takkeu maya lingyan a chuan hre deuh chung chuan yaya black card chu a lo lek chhuak ta nge ya ama ta ang chuan a soi hmia gui le thian te chu an lo hoi sang ngalwa mai chuta yaya chuan bank manager chu va bia in ka card kha lo deactivate ngal ro a ti ta mai si an han hmang do na an hmang thei ta tlat lo mai biak fal tu min lingyan a chu a tal buai chan ta a shina chuan a lo dang zel to box si enga tinge iti top da ya ati chuan ka kartania ka thu a lo ti hmia khongai takin min pek sakla gui chu ka chen tak to ang ti in lingyan a chuan angen zui ta dai mai ka pek sak don che chuan gui le a thian te pahnih hi dumde leng choi khop khan an hmaya khan ben sakla he in atang hian nam chhuak ngal ro ani lo chuan milan chuang bil hi in pali a in tumsem angai don ania yai chuan a lo ti le ta hmia mai chutiang million khatlek te chu in ei ve rengang chu zandra ei tur po in min som ngama
ya yei khan a hmuh si tem che kha pe tawh mai rawh an lo ti tluar a in tuk tam ma tawh tiin hmeichhe pahnih te chu a bek thlu thuai a ka tih balh tiin gui hlau thawng chung chung pawh chu a beng leh chawr bawk hawr a u tiin a tir hawk nghal a intiam angin iai chuan bil chu a pek sak a saw chu a tawp ta e tiin kalsan mai an tum hetiang hi iningai si lova engwang nge khapa wang kha em ni lingyan an alo ti le tala chutiang te min ti le bungrua I than te na an ti chhiat man pawh hi noi chuang man fesin I rul dawn nge kanui hrilh dawn I thu thu le iai chuan alo ti le ta auding lak lo ve khawp mai nak tuk tuk le mai hi final exam ani to a tuition ka pe chenga in kat mai la lingyan na lo ti chuan kadu lo tlat mai ti in alo chang nakin luka chap chungin min zriti ro te kha I lo ti li om tho sia ati po in angoi tlat to si miss kanau hi hrethiam sham ro zui chu lo in rol ve le a hlo tanga an kat don chuan cheng sang ria chia a chang to don bok si anau chu zuin hetianga I kan ti lung oi lo zel chuan inkim kan chan vek the ania ti in a hawa miril rutluang le do iai te chu voinga ka chhiar hma in ngai dam min dil turin alo kal le em ang alo ti da ya ma se arin ang chu ani ta ho lo henu hian shena kha mangtang ka in minrun luya ka thi ka be se ni don hi ate ulo mai result lo chuak se a shele mayang ala ti sau sau iai te ero atu ka in hmule in tiamin anin mang tha ta a lingyan na sui anga ri thei chu ani hmel lo hle bodyguard po tam tak anei tlat mathematics test result chu alo chhuaka lingyan na po angai te in an class ati thaber ani le a maksom kwa pali la ya hmu international mathematical olympiad tan po an hwal ruk me kalau ni ome gui po chu somni le pariat na ani ve nge boka iai ero ati chhebera chuan a omle to an lo nui sat hle naktu kha final exam om dona in lo ngai chang don nia pakhat na kani mayang ati te chuan an oi lo hlum hle a nang maksom li bak mungai lo kha ingtin nge ati thaber te chu ni the te lu lang le ti in an lo tong el khum vela chung ho te chu nam son dorin lingyan na lam chu apana in betila ka sui anga ka om lo chuan chengnoi kha sing rat kha min pek angai lowang ma se pakhat na kan hi hlo chuan thingthi in ngai dam min dil thungang che chu po school no pang ho ma a ya in ati chuan te reng mai I soyang chuan le ti in alo rem ti ngal min tlon zok mai ro ka zir ti rang che chuan I ti thave deuh ma na gui chuan alo ti ve nge buka I ti that bik vak lo kha a ya in alo ti si adang chiang hle chuta lingyan a chuan khatia a hma zan lama a che chan chu ya pa te ni na an tho ho awangin a khin let vak du lo wang ani thu le son fa ni thu te chu a sui le zaya an lo oi ve zel le ngal gui po in angai dam le vek to shena ero chuan ya chu lo ngakin I soi angai om don chuan I zir that via wangai don ania ti in a lo fui a thian nu po khan a zir tur le khabu tha tak tak te chu alo khom sak rui boka shena chuan a zir tir te char char a hmeichhia zawk chuan shena in ring lo lai te chu a fop thuta a mipa zawk chu alo lai na sa ya nui te chu a zalet ling zawk exam lai chuan lingyan a le gui te chuan ya chuan lo en chhena an lo nui zat vel ani la chuan enga tan ma ngai lovin paper te chu alam bel sau sawa ma se tu ma chuan ati that chuan ring chuang lova answer tak ngel po chuan I fail le vai chuan kan hnot chhuak tuang che alo ti a zo nu chuan a chhana te chu a han en thlak sak dia ta alo dik zel si dengi chuan a en ton aniang a oi om lo lutuk zo na she ro ni talang alo ti ringota chutianga omani chuan kan she chhuak thawang chhangwat wat mai ro u answer chuan alo ti thung a chhang zo chu shena chuan alo ngak renga kati thalu tukania local ro coffee ka tree tang che ti in ya chu a hlim hle
mathematics exam result chuan puang ta a lingian chuan mark som kwa le paruk hmu in yai chuan full mark a hmu thu an puang ta tlat mai ama nui zat mek tu te chu an tum ngal bara thil dik lo awm ani ti in dengi chuan lo sui buai le engma thil dik lo awm lo a chawna pawh awm thlap alawm zawna pawh keimman ka kul thlap ani an sarin alo tih tak sia chuan zirlai dang te chu lingian a te chuan fui porin a en ton ani an rin thu chuan sui ta hlawm tlata keimman a en ton lo tih ka hria ni ti in hriana chuan a thlavang alo hauh ve thung ole in ngai that nan yai hian test non le sela question dang kam pe don ani ti in answer chuan zawna dang siam chop chu a exam that tir le ta a midang te chuan an lo thlir thap hriana erawh chuan iti thei ania ti in alo fui ru ve char thung harsalo takin exam chu zo le ta thuai a tun tum chu principal te nge in an lo en dik sak to ti chung pawh chuan mark za tho chuang hmu le ta si a mak ti na hlir chuan an khat ta mathematics thiam tak tak te ta na class an pek thin rocket class an tia chuan tel ve turin an som zui ta hiala hriana pawh chuan alawm pui hle khaile lingian kan in bet na kha kan la hrerengang chu maw yai chuan alo ti ta chat mai a theilo kawilo alo ti ringawta mi hausa fa pa ini te chuan nuai hnih velek te chu itan har savak no nim ni inei ngang lo chuan thingthila ngaidam chu min dil mai ro yai chuan alo ti ve tlat to si du thlan tur a nei le ta police call te a soilan tak nuwa phei chuan ani na dik tak chu alang ngal ani mai dona chu angai ngam bok si lo number te a han chhiar khum le ta ka chuan thingthi chuan ngaidam chu adi le ta nge gui chuan thoro lingian a tlawm thlak lutuk nang hi mi sual takini hi engtin nge iom na te fapa heti taka i ti mual pho thei zawk ti in alo shok vaka mai che chuan i thluak kha a suk sak hne lutuk che ni zawk lo mu ka then tir thei chia ka ben tir thei bok chia tuna la ka ching thit tir le boka chuti chung chuan ziang chung ko fapa ani chu ila ring fo wamo har chuak ro yai chuan alo ti le sek lingian na po arun in la por thar le ta henu hi riru chiang lo ani a mi tha te avo thina chu wang mai lom hetia ka omni ti in aron in soi thiam le ta zai mai chuta midang te chuan karin dan chi ani a zo fik to ni hi kan tan po hian a him lo riru lam en kol na dam do ina omro se ti in an lo tong khum ta bora lo beng to kala bo lo acha nu po khan aveng zo lo ani ber lingian a ero chuan nuam alo ti hle thung yai thin rim chuan ama lo beng tu chu abyang le lama chuan abin sak shepa chuta ziang group president wanzawi chu khol sui ngal lingian na chuan a hlau thok hle a inu khabe ve maila tia a thian ten an lo norve sek lama wang chuan rampo na azin bo de lom ate ta ringota tunge ka fanu lo ti buaya ti in nuwa ne chuaran thleng ta gui chuaran beng popa midang te po chuan ringal pop mai lingian na phei chu a khoina zwal rampo na ka zinbo hlanin ka fanu chunga hian engtin nge che ti lo lak thina nang lomna chang shelo kha i phu tok i mudon khop mai nang ni mei che pathum po hi he skula kal reng tlak po hi in ni lo he khopuya po hian engtika ma na poi mungai lawang ti in a hruai chhuah tir ta veka lingian na chuan ngai dam dilin chance pele tur chuan angen chiama ma se tun tum chu khongai an tum to lo zui po chu in atang chuan an hnot chuak zui ta boka an thalak dun na te po chu potler vekin a pai bo mak a hun liam to te thengela malam pan turin a rilu siam fel to ani shenanian ero an la in mu chun som zel thowa tuna chuan adu thu po tlang takin shena chuan a hril ve ngam ta anin hmuna hmasaber po miswalin an soi salai chu yai hian police ko anga in soin awa chan ani ome khata chang khan shena chuan alo du dai to chu ni in kabial nu ni ro ti in asom zui ta a yai po chuan alo orang kher mai lekha te sir dun thinin anin dun a le mangai na te po chu pung tel tela
zan khat phei chu zan rian ei chhuaka yai chu a rui hle nge shena chu fuatum thuta ma se a chat thla zui dai an ina awa thla hawlaiin nuwa ni chu alo awm si ma se a fanu chu alo hau vak lo hlawa awan nei ifa cute ve a zan in chu heta lo riak ve mai ro aw ti in yai chuan shena chu alo chuk chuka pakhat ala in a chi lo ka haw dawn haw hun tawh inu pawh lo kal tep ang alo ti ve thung keimân kan khawl enge yai in a tih lai chuan anu chu alo lut tak taka ngarang deuhin shena chu a tho ngal zawt hello nu zan in chu shena ina hian ka riak ve mai dawn aw a tih lai chuan a bula anu chu a ding reng tawh shena mawi nih mipa fel leh hmel tha takin hi mawle zaksu mak pa tan pawh kalo hual ru deuh tawh chiasin kha sup hi lo in tir la a har mai ang ti in nuwa ni chuan chance alo la pe daih zui a tuka chuan zan lama thil thleng te chu ngai tuah leta yai chu a in thiam lo deuh tlat mai anu chu a vatlon ngal seu ingai ang khan engma awm mi alovania aw nu avati chuan ka hria lawm tlangval in tlak tak ani in nei pawh ni ula ka rem ti vek ania alo ti hlau mai hlim taka len chhua tum laiin anin kawtah chuan lingngian a chu bai sui hian lo lang hlawla ngaidam alo dil le gui pu in alo kal san hmak ani awm e yai la chuan alo ngaidam duh tawh der si lo a thin rim chuan I hlim bik lawang ti in chemte chuan zai alo tum ta thut mai shena chuan an hnung chu lo dawh hman hlawin vi le atum chuan a tlawh thlu topa guard te chuan lingian a chu police station lama chuan an hnuk phei ta ni yai chu a hlau thawng hle a anin lama chuan shena chu hruai lutin a hliamah chuan damdawi te a hnawih saka lingian ani na kalo hre har lutuk le nang kalo ngai ven har lutuk che kha a pawi ka ti khawp mai keima wangin harsana tam tak I tawrh phah si a ati chuan I thiam lo engma awm lo duh thlan tur I nei a I thlang sual pal ani ve mai hei tunah te chuan engkim a tha vek tuah lawm hun liam tawh chu theihmel rawh takin tunlai a lar deuh AI algorithm lam hi enge ngai dan mathematics iman chak si a itan a thangotin ka ring ti in shena chuan alo hnem dai a a tha lawm takin nichina mi tikha e bodyguard te emni yai in a ti tak thuta chuan ai ka hmu fu mai ani kha ti in alo chhang dai a hausa emo a rithe emo yai hian shena hi engti kung ma in a yai pha chuang lo AI group lar tak yang hau company a chuan yai chuan thaw ve chakin dilna a the lut ve a tling ve hlo mai na thawk lai nen in supalin chupa chuan fim khur lo lutuk mai ngaidam min dil ngal ro alo ti khura nangman ani kha min suma sajok chu ti in alo porlet ve tho si thin rim deuhin chupa chu akal son shena chuan research ani na hmun atangin yai chu alo khola ani hmasa ber chu enge ana lo zawt fel deuh pawh nom laiin sual deuh pawh nom ve tho ma se ke chu ka kolh ve hrimhrima min ngai tuah chu tin a chhanga chu company chu shena te ta alo ni reng ma se a hril duh lo nichina mi kha dong ani in manager alo ni reng mai ava in report lai chuan ban ngali ni alo ti hmia a engwangin thil ti dik lo ka nei em ni yai chuan alo ti ve thung a chan chu nang ang hi kan mamawh lo a ti lai chuan gui alo lang ve no la intern ve tho lo ni in alo in report dawn chi ani ani erawh chu manager chuan tha takin alo bia a gui pawh chu a in ti thein a in sawi thei le tawh hle an program ah chuan thil chiang kuang lo awm awang chuan an vai chuan an phek buai chhun zawm ta ngala tuma chuan mathematics chuan lo thiam tawk hlawm bawk si lova an buaina ching fel tur chuan gui chu an ngen ta a thiam lo ni chu a za wang chuan a han tum ve ngiala a siam tha thei chuang reng lo professional engineer ni lawm ni hetiang program pawh I siam dik thei lo mo manager chuan alo ti nge chuta yai chuan kalo trai ve dawn em ni I thiam lo ema I ti dik thei lo ni kha siam that tur a ho te reng nen khomo kalson te ti in
Yai chuan gui chu anek sona lo en ro a thlonin ka zirtir rang che ti pa in computer chu a han khoi ve zei zeya National AI Model Competition a po gold medal lo hum ho tongat kha ni boka atan chuan a har salem lo khop mai Ulsam takin program dik lo chu a ching fel ta a gui chuan a lo thikin a lo sak ru hle chuta a thil khoi dan te kha a lo chi kring to awangin yai siam that to chu a lo ti chha sak le fika siam tha emo in ti wang khan i ti chha bel zo kani company hian cheng tam tak a chan do na sin i rul nge nge anga yang i rul theilo chuan jail bang i zu tangai do na ni chu a lo ti vel ham hama nangman i lo khoi dang lam ani ngot lo chuan a chengot theilo CCTV footage po en ka chau fikani ya in ati lai chuan manager chuan gui chu alo than ve tlat maya chuti lai tak chuan shena chu alo thleng ta hlo mai tunge ka bial nu lo pusit ngam che u shwai bo ngal ro u alo ti tamai gui chuan ngai damte adil na sale hle a ma se manager nen chuan ban ani zui ta tho shena chuan yai lung oi lo chu zuin kan chung ko dana zirlai kan ni lai chuan kan ni na hi midang sha ta puanzar phalani lawa chu wanga lom min she thiam ro hei chia hi ania ka sep a thleng le to ngai lowang tia ngai dam adil ta ka chuan yai po chuan alo she thiam ve le ta a tuna chuan an zirlai te an zir zo to boka run hmun len dun zai an rel dun zui ta ani ole khati song kha tun tum drama cholo ni le ta a drama dang hmu nom tak nen kan lo kir le don nia